Genesis Bung li tin Adama chuan an nupui chu pawh Tichuan raya Kaina hringa Lalpa ṭanpuiin mipa kalo nei ta atia tin anaw Abela rawn hring lea tin Abela chu berâm vêngtuah a oma Kaina erawh chu lettuah a om tin nakinah chuan heti hi ania Kaina chuan lalpa hnêna hlan atân lova mi rawn la tin Abela pawh chuan berâm rual zînga piang hmasa berte le an thau te chu rawn la bawk tin lalpa chuan Abela le hlan chu aloma Kaina le hlan erawh chu alom ve lova Tichuan Kaina chu thin urem ema a hmel chu alo tur tak hupa Tichuan lalpa chuan Kaina hnêna chuan enga tinge I thina ur enga tinge I hmel alo tur tak thili ti that chuan lomi hlo dawn lovem ni I ti that lo erawh chuan sual chu kong ka bula a bawk ringani adu zong chu nangma hnen lam anianga achunga thu I nei turani atia Kaina chuan anaw Abela hnêna lova I feang atia tin heti hi ania lova an omlain Kaina chuan anaw Abela chu abeya athat tamaya Tichuan lalpa chuan Kaina hnêna chuan inaw Abela kha khoyange omtak atia tin ani chuan ka hrelo kanaw vêngtu kaniem ni atia tin ani chuan engei ti tak ni inaw thi seno chuan le atangin mi awasin chu wangin lei ikut ata inaw thi sendong tura aka lo ang tu ata hi an chedong inita lei ile po in athat na chu ape phal to lovang che leya hian tlan bo le vak vai I lo ni to ang atia tin Kaina chuan lalpa hnêna imi hlemna hi na sa ema katur zo lovang ngai te nangin voina hian leichunga ta minot chuak ta sia imit mu phak lova thurukin ka omdon ta leya hian tlan bo le vak vai ka lo ni don ta sia Tichuan heti hi nianga tu po mi hmuh piang in mi that mayang atia tin lalpa chuan an hnêna chuti ni chuan tu po Kaina thata piang chu ale sari in achunga phuba lak ani ang atia Tichuan mi in ama an hmua an tha lo nan lalpan Kaina chu achin chia ta Tichuan Kaina chu lalpa hnen ata chu achuaka eden chaklama nodrama chuan a om ta tin Kaina chuan an nupui pawla Tichuan raya enoka a hringa tin khua siama a khomhinga chuan a fapa hming join enok atia tin enoka chuan fapa irada ania irada chuan fapa mehujaela ania mehujaela chuan fapa methusaela ania methusaela chuan fapa lameka ania tin lameka chuan nupui pahnih ania pakhat hming chu adai ania pakhat hming chu zilai ani tin adai chuan zabala a hringa ani chu puanina om ranvul tu ho thla tu ani anaw hming chu zubala ania ani chu tingtang le pheng long tum tu ho zong zong thla tu ani tin zilai po chuan tubal Kaina dar le thir yam kheitin reng cher tu hringa tin tubal Kaina farnu chu na ami ani tin lameka chuan an nupui te hnêna chuan adai le zilai te u ka o hria ula lameka nupui te u ka thusoi hi ngai thlaru mi ti hliam awangin mi ka thata mi vok thitlin awangin tlangwal ka thatani Kaina phuba ma ale saria an lak don chuan lameka phuba chu ale samsari le pasari in an langei nge yang atia tin Adama chuan an nupui chu a pawh lea Tichuan ani chuan fapa hring lea a hminga chuan setha a sa pathianin Abela aya chithla dang miruat sakta Kaina chuan ama athat ta sia atia tin setha chuan ama ngei po chuan fapa anei ta a hminga chuan enosa a sa chimilai chuan mi ten lalpa hming chu an lo lam tan ta